Portuguese superstar ro pui Cristiano Ronaldo thu soi pat wan kan da towa khami chun zom na tur khan tun tuma hian pat tru kan soi vele don ani a Ronaldo an interview sang ma chhona tanga a thu soi la khom chung kan zom khom te chu tun tuma hian kan soi le don ani football khovela mingdai to lo tur Cristiano Ronaldo hian ti hian soin game khel zo ni thum emo nili leka emo national team a kalin World Cup atan in bua sai ngal char nga in omtala harsa itive thawang achang chuan nun siamrem zungzung hi a harsa zual thin chungte nen du angpoa hun man theilo te thutluk na siam harsa zual chang hi atam mai sangni somni pani ni puilai khan nuam ka tilo hlea min en kol dana khan kalom lova abik takin press meet en min ti dan min thlau thak dana khan kalom lo hle professional kanina angpo in min en lova kumsomni pakhat mi ni reng hi thil thei anilo min thlau tha a kha khan min tilungai tak zet achan chu kanun puma hian professionala athaber te jinga ka oma chu wang chuan level sanga po hun rei tak ka khelani abik takin coach le director te hi an poimo zuala kumin azir to lo awanga duang thala che thei to lo te hi sheom takani Manchester United ta kalokir le khan englai po in tranpui turin ka in pei reng thin kong dik zoa ma kan son zel theinan le team thaber berte kan el phak ve theinan in peisa in kom reng thin ma se an ngai nat lo che chuan thil a harsa iti ve thawang I thuron te ladu lo sela chutiang ani chuan adik thei tak tak lawani ke hian thuron pe ve thei tua ka in nga ya achan chu champion no moi ka choi zo zai te mimal anga ka hlotlin na chanwang te po hian kong tam taka thuron pe ve thei tura ka in da a kong tam taka ka pui thei po ka in ring ma se ka tong chua mi lo po in min chip renga ka tong chua phei chuan na sale zualin min chip chiam thin chuti chung chuan khang zong kha ka tuar theya chiang taka ka hriat tak ero mi tu emo ka tilom lo ti hi ani ma se ani ni ani to a nun hi a ha thlak changa om ve thin mai zo ka ni kan nuna hian thlir na tarmit kan nei vek in elna ma chon turin ka beizel dona abik takin min ring zo lo tu te laka kani na hi lantir katum na sa hle nun hi chona ania kalaka reu ru thalo pu te hi andik lo ani ti mu tir kadu mi tuma hi an hring nuna thafam kim an om lova chu mi hring kan ni na a betel tlat po ani chu wangin engtiklai po in ti sualpal atanga in zirzel tur kan ni kanena an soi thina Cristiano sum kan neya engkim kan nei idu apiang kan pe theyang che makta duai tluk le ding on tam tak kan nei ti in tuna chuan football hi sum do na angin ka hmutoa player te hi sasang ang hian min treat ani bera chu adikin ka hria min du lai chuan min hnaya min thira engkim min peya min du to lo china chuan nun hi harsa takin min siam sak thung thin tu nai kumatangin football hi sum do na lian tak ani ti hi ka hmu chiang zual hle ka thil hmu tam tak phei chuan min ti lom lovin min ti lungai zok hial he game hlut na hi alapa ngai renga ma se chumi phena chuan thil dang in phum hi ka hmu tel tabok chu thil chuan min thong tak zetani amai ro chu sum do na ani tel lo thei lo ti hi ka hria a ka pombok khovel hi thlirila sum do na hlir ani maya khovel kentel ani na chena om ma se thil poi mo ber chu chungkwa hiani I chungkwa thatakin enkolla I hrisel na vong tlatla chungkwa enkol thapot mairo achan chu hei hi khovela thil poi mo berani chumi hrula chuan inun I chen du na lama kalin mimal thil lir theiba ka in le lo thlengin ingai tua tur zo kani chung zong chu I chungkwa I enkol na hrula iti ve chau zok turani chungkwa hi kan chiat kan thata kan kenga omreng an nia apoi mo masa ani ka thil du ka tum lian tak chu pathatak ni le ka na thataka tho hi ania mitam tak keima a in ngat anom ti po ka hria ma se hei hi keima a ale lam chawani mitam tak chuan chung ang kan laka midang anin nga na te chu thil poi mo bera an ngai thina ka tan chuan ani velova thil tam tak ka nuna in buk to ka kalpui tura ka ngai zinga pakhat ve mai chau ani engkim tan hian hun kan nei veka ka fapa nen hun nuam ta kan man hun te
ka hna thataka ka tho hun te fit taka ka om theina na in bua sai hun te training thatak nei hun te le thataka in khel hun te engkim tan hian hun a om thin America a chuan soccer an tia Europe a chuan football an tia chu in fiam na chu ka om na ka hlo tlin tum na nuam ti taka ka chet na thin ani chuta chuan engtik lai po a fit taka om renga level sang bera po achung bera kum tam tak om turin that mar angai hleya chumi ka hriat awang chuan kum tam tak thamar turin ka in bua saya ka bei thin ma po ka sona ma son zel po ka duwa keima nge hi ka in hrachiang ani ka chol huna chuan mi makta duai tam tak thu ronin engtin nge professional player ni tur engtin nge hun rei tak chung dai tura in bua sai tur ti te hi kala soi veang psychologist kanilova ma se thil tam tak hi kapal tlanga ne na chandan thil poimo tak ka zir chuak ve chiang ani midang te chau phur thei turin ton hriat kaneya ka ngai dan chuan en ton tur kani vein ka in hria mi tam tak he konga hian ka chanpui thei ngei po karing ka chanpui an du ani chuan abik takin kumnau pangjok tenen tho ho ka chaka an hne na thil tam tak soi ka du an ma ni mai nilovin an pa te po an fa te kong dika an kaltir theinan biak po ka du nge yang nasa takin i thok turania chu chu ni tina ka in fuina le kanuna betlat thin po ani chu thila wang chuan kum tam tak top levela ka om thei pha top levela ka om hi thil thleng pal anilova ti tur chin pa ngai ba ka ti wang tho tur chin pa ngai ba ka tho bel zel wang ani ati ole khati chin kha tun tumatan chuan ni le ta phot sela Cristiano Ronaldo thil soya hian mimal nuna ma sona tur tam tak chhar du tan chuan chhar tur atam hleya Ronaldo fans le fans lo lam anga tin zon lovin ma kan son pui ve thei na tur min chau chuak thei tu tur thu tha ka charem tia ma ni hlok na tura don son thiam chu tianga tin zon apoi mo a lok pui kan am tak mialin ti in chu chu kan tumber po ania chu wangin lok pui kan am chuan video kan bua saya hian kan hlo tling ti na ani ang